kan ni na angin I omang u ziak tu sang te Ronald FSC bunga chang ri ta tanga chang som mana khan thim in ni a tu na ero chuan lalpa chuan eng in lo ni tak hi lalpa lom zong enge ni ti fe in eng fa te angin omro u eng ra chu that na le fel na le thu tak zong zonga alang si a kan sual awanga pathian ne na in then to alaka chuan thi mai kan lo di thin hei hi thim ti po in alo soi boka chu tiang chu kan lo ni vek to in thiam lo changa ma ni kong konga kal mai ta kan lo ni thin ani kha ma se pathian mangai na chu afapa chuan tarlanin alo oma Krista thi na chu mi hring sual putak sa thi na lo ni in a tho le na chuan thil siam thara min ruat to ani mana thim lo ni thin kha tu na chuan thole Krista zara minung le eng kan lo ni to ani he mi hring ta din hun thar hlu le ro pui tak mai hi zirtir te arema satuten ne na chuan khovel zong zonga kalin thil siam zong zong ne na hril tura cha kha anni a aringa baptisma changchu thiam changin an om tur thu le ring lo chu thiam lo chang anni tur asoi ngal bok ani kha chu chanchin tha chu rilin a om ta zela hril kim ani huna alo kal le tur thu po asoi ani bok kha thu tak thu kan lo hriat hi ringa sual sima thil tha tia nung to tur kan ni lai hian Krista a kan ni na ro pui tak chu ring lovin suala om kan la thlang tlat thin ani si a pathian in fa pa Isua thi sen mewa min ron tlan na po ring lova thim thu nei na hnuaya kan lo om lui tlat ani chuan kan sual man mu in thi na a kan kal ngei don ani mi hring hian thil tha kan ti thein felti hlo na tur po in kan om ve thei reng mai ma se Krista a ani si lo chuan chung kan fel na a kan ngai zong zong ta chu sil fen bol hlo mei che thi ruk na luk chawa ruat sak ti athuin min ril to ani kha chu tianga fel na le that na te chuan wana ro min khol tir mi alo mi sual thil ti hian palung ati oi zo lo thil tha kan ti theina Krista chu min ron petazok ani tuna chuan Krista a thil tha kan lo ti ve thei to ama ring tu te chuan ma se rin na a om lo hian Krista chanchin tha ria kanin ti na hi kan rin na ani emo kan ti thin ani si a ring tu chu athil ti a alang nge thin kan lalpa Krista Isua chuan eng kan lo ni to si a eng fa te om dan om renga omin sual kalsana thurwal pui lo chu kan nun chho dan to tur alo ni to rin du lo na ai ma hian thu taka kan har lo wang zok hi atam zok suala kan om chan ani mele rom bung ruk chang som pakhata athu in sual lam konga thitoa in ruat ula pathian lam konga ero chuan Krista Isua a nunga in ruat ro min ti to lai hian sual thi san nun hi kan chana kan lo in ruat thei lo ang bokin Krista a fel le nunga hian kan lo in ruat thei mi lo ani hi pathian min ruat na hi lo in ruat thei ni ila chuan
chief ministerin mun phiat a ain ngai lo tur ang bokin pathian fa ni in pom chu diabola fa angin a om lovang sim na crossa thito chu sualin a om lui le to lovang du koppo hi sual ani ngalani Johanna thon khat bung thum chang khatanga chang thum ngai te u pa in min mangai na chu avana sa em pathian fa a te min vu atak hi chu tiang chu kan ni re nge hemia wang hian khovelin min relawani ama chu an riat lo awangin du tak te u tuna hian pathian fa te kan ni a engtin nge kan la om don ti ero chu alalang ri love ama alwin lar chuan ama angin kan om don ti zong kan ria ama chu a om pa ngai ang takin kan hudon si a tu po ama chunga chumi be se na chu nei apiangin ama athiang hlim angin ain ti thiang hlim thin lalpan malsom chawro se